tuntruma kan soitur chu kumsang khat zakwa somnga a Mumbai le Chennai thil thleng ani Lavanda hi Chennai cheng ani a ama hi army headquarters sa subdivisional officer ni thin ani bok indo pui pani na azo nu chuan Lavanda chuan sum don na bultanin German thil siam azuar thina asum don na atuan chhoviau nu chuan plastic bungrua chi hrang hrang azuar ta thina ni van nei thak takin kumsang kha zakwa somnga a chuan bazar lun la ya chuan dor lua tur a hmuta a chu dora chuan German thil siam le in chung bungrua chi hrang hrang azuar ta ani a dor chu alun chhota hle maya nu ho chuan in chung bungra le nan tak an ron hmang chhota a Lavanda chuan dor tu anga thei hle ani dor tu meichia anga tak em awang chuan an dora chuan sari chi hrang hrang la in azuar ta a sari azor nu phei chuan meichia dor tu anga le zuala asum don na po hlok chhota viau ani kumsang kha zakwa somnga pakhat ni puilai ani a nula hmel thatak Divaki chu Lavanda dora chuan alo kala Divaki hi Kerala mi ani a achung te nen engemaw awangin madrasa hian an ron om ve ani Lavanda chu Devaki hmel thatna chuan a bual a ani ta der mai amit ala hle maya engemaw zong taka nei thei ngei chu atum ta ani chumi kumvek October thla chuan hotel pakhata anin hmuta a anin du ton ve hle to a ma se Divakin Lavanda an nupui anei to ti a hriat chuan Lavanda adu na chu abo ta ngala ti chuan kumsang khat zakwa somnga pahnih mei thla chuan Devaki chuan insurance clerk Prabhakara chu atong ta a reipo anin zui hma in anin nei zui ta ani Lavanda chu a thei ngil zui tamaya roya purama an nupa chuan in an luata ani tlei rol mi pa anom pui boka Prabhakar chuan sum tamzok lak lu adua ti chuan freedom chanchin buwa advertisement chhuah chu a chiar fu ta a Lavanda dora chuan na thok tur du ani ti a hmuta a ti chuan Lavanda dora chuan anupui nen an vakal ta a Lavanda chuan anupui a hmu chuan Prabhakar hnena chuan hetiang nupui hmel tha le fel inei thei hi iwan nei hle mai ti in alo soi nge a Prabhakara chuan chu tianga anupui nen an lo in hria chu makati in eng tianga lo in hnim hnai nge an ni chu a hrechak ta hle maya an ho nu chuan anupui chu an in hria dan vel azot na sa hle a ma se anupui chuan engma a soi du lowa ti chuan an nupa chuan en nom chhuah na ate an kal du na a pasal chuan azo na chu a top san du chuang lo azo na ngai chu azot renga a pasalin azo tak renga wang chuan a soi ta a anin nei hma a Lavanda nen anin ngai zon thin thu le nupui alo nei to awanga in then an ni thu te a hril ta a ti chuan a pasal chu a thin rim hle a Lavanda an advertisement a chua chan po anin kar siam that le tumwang ni inangai ta mia mai ani August ni somni pariata chuan Lavanda chu a na thona tang a holowa anupui chuan dorlama an buaya wanga holowa angai ve maya ma se ni somni pakua a po a hotak lo wang chuan anupui chu amang ang tran ta hle maya ti chuan a pasal chin chang ngai venturin dora chuan awakal ta a an dor bulvela dor nei dang ho chu a pasal chung chang te a pasal omna te an hriat le hriat lo a han zot kuala an ni ho chuan meiche pakhat nen an chhuah dun thu alo hrila tin dor chu ni somni pariat chohnulama a chhuah san to thu an lo hrila an kalna tur po roya puram ani thu an lo hril ta a Lavanda nupui chu roya purama chuan awakal ta a Prabhakara ina chuan vakalin a pasal an lo hmule hmulo te awazo ta ma se an ni chuan an hmulo thu in an lo changa ti chuan an dora let le in a pasal chin chang hretur chu awazong le a ma se tu man a om na om an hrebik talo ti chuan a thian tha te thu ron angin a pasal bo thu chu police te hnen a report ta a chung hun lai chuan Chennai chu khopui lian tak ani ve to a mi makta duai khat le si nga vel anom to bok police te chuan Lavanda chu an zong tran ta a
a chin chang hre tur le ama lo hre ve tu te apiang chu a omna tur zofia an ni ngal zela ma se tu man a omna chin ria reng anom lowa police te an beidon to lama chuan chennai atanga kilometer zanga ahla manu maduraya rail tlan lai Saton Express third class a chuan thingrem hring rail seat nuaya om a chhunga tanga thilrim chetak lo chuak chu rail a chuang te chuan an hreta a ti chuan rail station masabera chuan police te kowin an endik tir ta a chu thingrem chu an han hon chuan mihring ruang cheto tak lu nei lo chu an muta a postmortem turin an thon tangalani a oma chuan hliam na taka tuara chu hliam chu a thi pui ni nge in an ngai bok ti chuan mi pa ani ti an hrele ta boka ruang chartu police te chuan chennai police te chu an be pop ta a ruang chu chennai police te chuan an valata ani ti chuan ruang mu ani hnu chuan chennai police te chu prabhakara te ina chuan an vakal le ta a ma se prabhakara te in chu alo ruak ta vek mai ti chuan an then om te an hanzo chuan Mumbai lama an let thu in an lo changa ti chuan police te chuan an hna chuan thil dang lam an mu chuan police te chu hril hrewat turin an tita ani police te an kaltu ka chuan lui kama ti sat hringa thil in tuam an muta a chu thil hring an han phel chuan mi hring lu alo oma ti chuan chennai police te hna chuan thon ngal ani a an han postmortem chuan lavanda lu ngei alo ni a rela ruang an char nen chuan chu lubung an char chu mi pakhat ani ti an hrele ta ani ti chuan police te chuan arokin prabhakar le divaki chu an chui tran ta a remchang an zong renga he thi na hian an in rol ngei an ring tlatani ti chuan police te chuan arokin divaki te ompui mi pa kumsom pathum mi chu thu zofia turin an hruai ta a ti chuan chu no pang chuan ti hian a soya kapu prabhakara chuan kapi divaki hna chuan pulavonda chu kan ina hruai turin ati a kapi chuan a hre em maya kapu na tho hlanin ruma te hian a trap fo thina ma se kapuin anor luina sat em awangin pulavonda chu aron hruai hota ani ti chuan ke chu min ron ko le ma chu ina hori lo turin min ti ta a ti in a soya ti chuan lavonda athi ti chanchin bu vela alo lar hnu chuan prabhakaran chemte a lei thu chu chemte zuar tu chuan police te aron hril hre vele boka ma se kut man na chia an la nei lo wangin an laman ngam lo ani prabhakara thenom te chuan lavonda an ina alut lai an mu thu le a chuak le lai an mu lo thu an lo soi ve boka tin postmortem result an en non le chuan a oma vi ngei ani ti an hrebok ti chuan prabhakar le divaki chu man an ni ta a ko ta chuan an pahni chuan an in lan ta a prabhakar chuan lavanda chu ati palawanga that ani ti a in soya ma se ruang postmortem tu doctor chuan a hliam om dan atang chuan ti pal ani arin lo thu alo soi ve boka ti chuan ama ngein avi thu le anin sual buai thu a soita a ti chuan a tha hnuwa alu tanin luikama aphum thu a soya ma se tuifon velin alo len chuak pal aniang ti in a soi bok tin aruang po chu an mani bungrua anga kengin an chuan na piaruma an da thu a soi le ta a tin divaki thom hnowa thisen kai po anin hluya an da thu thengin a soi ta ani police te chuan prabhakara te in hlui chu an va en chianga devaki thom hnowa thisen kai po chu an va muta ani ti chuan august ni som pathum sangkha zakwa somnga pathuma chuan prabhakar le devaki chu thiam lo chantir an ni a prabhakar chu kumsari tang tura achung thu re lani a devaki chu kumthum lungin tang tura ti ani bok prabhakar hian lavanda atha awanga a in chhir thu a soya ma se anthil ti sualra an hmuwa angai dam dil na po chuan omzia anei ta chuang lo ani